Okay, let me address this thing, okay? Is it really a crime to speak in English? If you think about it, it doesn't make any sense. Mizoram akan oma mizo trong han tu, sab trong han lo tu kan tia. Mase chiang de han ngai tu ila vai ho lekha thiam me lo po tilama kum som hian ron oma. Ao bi thiam me lovin mizo medium school culture me lovin mizo trong ron thiam me thau thin ta ni chu. Ewang nge san de chuanin practice an mangna sa ti na ni mai. Mizoram po sab trong kan thiam kan ti lai hianin kan man na sat lo chuanin atang kai jak tak lo chuan I thiam po I thei ngil le ma chu shet tur ni in ga sia. And if you have any problems with me, if you have any problem with me speaking in like a British accent, well, what do you want, huh? You want me to speak in the Indian accent or something like that, yaar? Literacy rate ahianin kan sang le chuan in India state ram tam tak ahianin literacy rate ahian kan sang ani saprong te po hi midang ai chuan in koi khat ma thiam lo tak hi kanom lo ani kan mizo tong mana nge po hianin saprong hi kan mangfau thin ti kha se tur ani motor ti te hi motor ti changa lo chok ni in indu chuan room ung to lai te ti lo la eng tinge ni chuan in phone te po I ritleng dar sam han ti de tra ula base te hi I shui thum ti lo ro ni don chuan mizo trong tiang kan hum hal don ro ni chuan in ka soi tum chu enge virama hospital I chung te dam lo ta se saprong thiam lo chen tinge ti don vai trong thiam lo chen tinge ti don trong thiam hi ma ni ram I ti hausak na zel ani ti hriat tur mizo kan te hming thadon